ole fish and chips kan siama sanga hi aru nei lo nia basa fish kan tiang chi kha nia hei hi sei zoing an kat pota ti chuan mun hia ko ko ka ti lenga chuan alaya hian a cha deuh hleka bangin alaya hian ka phelanga hei pawh hi alaya ka phel lenga chuan a bol lo kan siam ma a marinate tur artui hi pum ni ka hmanga ti chuan ginger garlic paste kan tel lenga fian te khat ka hmanga dania kan phul lea chuan asanga hi a han vak lo wangin chicken powder katela mustard sauce kan tel lea chuan corn flour katela maida tlem kan tel lea chuan ka chaw fin ta thadeuh in kan chaw fin anga ti hian mix that lo chuan a maida te corn flour te kha lo hlawm ve du thina chu wangin ne deuh leka chaw ngai ve a ti chuan ka chaw fin zo ta kan ka sanga kat kha kan da lu ta ti hian ane theiang berin kan chaw pala kan mixa ti chuan bread crumbs hian ka kot le don ani ka duang thalin khan bread crumbs in kan ko ta tian fry mai thei ane to a vai ka tinga ka duai bread crumbs hi tlem to a tlem azong kan da bel le lokanga siam har salwa hi
in lampanga manin du pon asiam ol same me ma bol lo hau tak lawa then khat phei chuan in akan kol sa vek ang kha nia asanga hi frozen food zarna ang chi hian a om deuh veka chuan dip na tur kan siam lenga carrot hi sin te te in kan katanga i asin theiang bera poilawa sin asin a piang kha moya chuan hei hi bola kan ta le photanga mayonnaise kan tel le a hei nei hian ka mix don ani tian thadewin kan mix anga ne dewin khana tok dera tui em em ai hi chuan kan sanga bread crumbs sakan ang lo kha kan fry anga ti hian kan det le phota color hi moi du khop mai hetiang ho hi bread crumbs ati ang bread crumbs ko tang chi shim shim hi color hi moi du a hian a min to thawat ai thei to thawan ni ti po hian min tha to view a ti chuan a side portion kan ti mai nga chips atur french fries ani hi and fry lenga french fries min dona hian reilo te karon tilang to kher lo nga sanga kha kan thlak lum le zoya kan thlak le zoya nga french fries po min tana to chuan kan dip sauce siam kha tian plate a kan handa nga chuan sangha kan fry kha kan handa le photanga
tui viau tur ang ai ni kan french fry kha ti ana pulang hian kan an ta le bokanga tika ai thei dera tui ma hi mani lampanga lo siam ve vek ula lo siam ve nga a tui jing hremayam sangha khan ru nei lawa a thau lang kan tiang si kha ni chong lawa khal trela tui mani